Atira tanga beya na teni na anin dordan zong chu ani chuan a soita veka shini mi chu niko shelovin atlu zuita lu ana lo buai pui ngal vata an thom sha in beya na po aron chhuak ma se alo chhuat chuan an lo kal man to a ani po chuan a rui lutuk chu lo buai pui ve tum tak na in a lo du lo shini mi chuan thil thlen dan chu luwa a shil ve ta veka a thian tha berin a phasan dan chuan atina tak zetani lua chuan thudik tak chu zep lova beya na chu shil vek mai tha in a hriat pui ta a atu ka chuan an vakal dun ta ani beya na chu mu an tuma ma se ani chuan shini mi chau chu mu alo du ve thunga anin biak lai chuan ani alo kala eituri e tha si lova kaloken sak che ani hi ti in langai sak tak chuan alo pe a ehe assistant poilo om ve ring ani mo ti pui che ka du a in mulok ti ang ti in a hruai hrang ta a engma po chu an la soi man lo beyanan a mu theilo ta mo ti vele chuan ani chuan thing thi bukin shini mi chu angen le ta a thudik tak chu soilo turin ati nisan atang khan kalaka po a fel to lutuka kanin kar po hi a tha to don ni in ka hria khongai takin min kal san sok to mai ro ti na nge na shini mi chuan du tok te tuna chang chuan chat po kan ni to lowang beyan ani na inin kara chuan engbo lo thleng sela buaina tur ka nei to lo ti in a thian nu ngen na chu pomsak mai chu adu ta a chutiang ma thian nu mang ang chu tlan chha san mai har sa atia chan engemaw taka wanga chutianga ko sata ni chuan angai ani beyana bula chuan shini mi chu college a akal pui thin ani thu ani chuan a soi ve zaya luani na an ho to thu te a shil chenga chuan a pahmel tha kha ka mukha te ka ngai to ati ta rewa shini min a buai theilu tuka putelu zo khi beila infiam turin kan chhuak ho don ya ati po in a pahmel tha cha ka du a pa ang che in ka ngai ani ati le zela shini mi tho tur chu aluaron haile thuta atlu le ta top mai chenga chuan anu chu a wak waka beyan na chu mangang takin a khol ngal bok ani po rang taka lo thleng phein damdoi ina chuan an hruai ta ni doctor chuan a chawa wangin a bp a hniam thu le an enkol chuan a that le wat a be sei thu a lo shil lua po chu a lo thleng phei wata beyana a hmu chuan a ngei deuh tlat bial nu nei ring chungin midang i buai pui zan khwa thak the ania i lo fel hle mai a ati fuka keman ka kawalom chengan a lo ti ve vat thung shini mi po chu a lo harta a lua chuan a lo thut tir zung chenga chuan idam lo sia a pahmel tha ka kawani ti in a shila lua po chuan kan lom lutuk va ho to mai ro i buai om si a keman kalo om pui mayang ti in beyana chu a shila ani po a in thlashung dewa shini mi khan kanin ngai zong ti in luanen khan a lo soi to bok nen ho mai chu atum ma se chenga chuan a lo phal tlat lova cho e ho photang u ti in a lo som tlat lua zok chuan nuam lo ati tariawa chuang bang rewa in shat na nein nakina kalo kan le mayang che ti in a ho san ta zoka cho nei ho lai chuan chenga te chuan chungkwa kan ang ekati alo ti chuak phong mai ipate te chuan bial nu ani reng ka ti to kha thil a thlak soi mai su alo ti muka ani nen khan college in kal du nim ni beyanan alo te chuan chutiang chuan a soi ani mo ti chawin a changa chenga chuan anu ani te chu anu thianu lom tia alo soi ta ka chuan thil ni lo a soi duang ti hlavin tuila turin anu chuan atira mase beyana sok chuan avala thung a thang hlan chuan inu ani nen khan kanin haudewa a chanchin hi midang bula soi ka du lovani engma soi su tin a fapa chu a shil beyana alo let le chuan a pahmel tha kan bula hian la om ve ri la tin chenga chuan alo nge na anu chuan ti vezia su a buai lutuk in fiami du le ipulua kan bele don nia alo ti le a anu nang chu a pulua iti zela nang ni pahnih hi inin hawani chiang mai chenga chuan alo ti
kan in hau lo hrim hrim tiin a nu chuan a lo melh ruma ani la chuan a hmui lo ti por khum ve thung chuti lai chuan secretary in a lo khola ani chu atlak na awangin a ke atin a thu le hospital a an kalpui thu lo hril anom na hospital chu alawin ang chi a beyan a chuan kaldu na poimo tak mai ka neya kawakal lokangi mamo in nei chuan min lo khol mai don nia tiin a kalsan ta a shini mi te vel chuan ani le beyan na te lo ti chu awa hmu fu du tak pia swala ka chuak mayang a ka hlau e tiin a kut te chu lo chel sak vela lungai su doctor te an thiam to lom ani le min en ko zelang tiro ka kalsan chi awang khan khoma tangin itla thla a keima awanga ike hi na ani chu wang chuan poisa po sen ngai sela ka seng vek mayang ma se ani lo zong chuan engma lo ngai koi du suang che a lo ti ta dai enga tinge hetiang hian kalakai om tlata min huat em kumruk liam ta a thil thleng te kha i thei ngil toem ni ani chuan alo ti vela duam na hian mihring hi alo thlak danglam thei vek ani hi hetiang mi hi kangai na velo lewin enkol chang che tiin beyan na chuan shini mite room lam chu apan san le a anni ero chuan chhuwa dilin anlo in la chuak fel diam to alo ni chu khopui po chu arang thei ang bera chhuwa sana ombo le mak mai chu shini mi chuan atum alo ni a lua jok chuan hetiang te thut te chu a thadonim ni chenga po apa ila shil om si lova adam chungin a shelo rungot mai do na sin a hmu chak ve em thin kha in pahni om dun thei lo awang maya zep tlat te chu i khongai lovem ni ti in alo zot an tong zong te chu chenga chuan alo sheru khiau maya shilpo ni la omzia omlo ani nen ani nei to alom boina tam mai ani kalbovila a thazo kang ati chuan lemchang mai ani so beyan la in ala zong reng chi a angai poimo em chia wanga lova zong chhuak ani a ani emo ati wang chawa chengdu nan ni hi anpa fa hian anin sha thi a thazo ka sin ti ina soile a chuta chenga po chu alo lu thut enga tinge apa mel tha hi apa ni ti min shil ngai me lova ti in alo zo ta heu mai anu chuan shilfia alo tum viau na in anu ani kha nangma angin ain soi ani mo chu wang chuan inin hawa ni mo apa mel tha ka shil vek don ti in anin kota taxi a chuan atlan lu thuta orange group building lampan chuan atlan tir ngal beyan nen chuan an vain tok tange ya apa i me che zon kha anu ani hi ani lovania anu shini mi zo khi alom awati ngal top enge sui omzia beyanan alo ti chuan anu in mundanga min shwaya tumani apulu nin an soi ka shia anu khan ramdanga awm lain arai tia shia a apai ni nga tinge min kalsana midang inei dai ti in chenga chuan alo zot chuti lai chuan anu le luate po chu an lo thleng phei ve a engma zep theini to heklo le banbun atang chuan anin shil fia thale ta a ani khan banbun min pe a ama ming achuang nge kati bo dai awangin heta kalo let len nuwa angai angchia adang min pele ani hetiang angchia tho hi ani poin ane ve a chuta chuan kapming ain chukai ve thung college kaldun anga min sha kha thil dikani lova kan te changa nu cham ina changa selian duna in komei em kan ni zok shini min ati chuan ani chuan kumruk chung ka zon to chu nangma hi lo ni ring ani chu beyan chuan alo ti hu a chenga la chuan ka voi khat mo na chang che khan a pai ni kha ka ring reng ani alo ti ve bok an du zong le hwa zong te po alawin ang thei hle ani kha beyan po chu a fia takwar mai ka fapa kalo chan man trep cha ni hi kalo hai re lu tuk chewa apoi ka ti hle mai atino anu a secretary chu lo kalin manzana shinimi shwaibo tu kha kan she chuak to a chupa chuan engkim ti tir tu chu ani thu asoi ani alo ti tamai chu nu mai chu a ke po kha ana tak lo to pang min lo bum char ani chu sum hi chuan mihring hi alo ti danglam thei em ani don hi beyan chuan ati taringota
ni e hetiang mi hi ani ngai me alowasin hetianga kachunga ache du hi karing ngai me alo shini mi chuan alo ti ve bawk engtia hmalak tur nge ti an ngai twa tlang ta a Orange Group annual meeting ni som hnuwa a om dawn ti chu an hre chuak ta chu hun chu remchanga laka ani na dik tak le an chunga riru thalo tak pu a alo che to dan zong zong te chu mipui hriat ta puanzar chu an tum ta a chenga chuan anu le pa te kut chu la in alo in chil tir vela secretary po chuan khovel lo zau zia hi ani lo zok nei in adik zok la abula om renga a hремia silova ti in alo nui vorvor lua ero chu an bula chuan alo ding ngoi ve reng thunga beya na chuan nangpo thian pa annual meeting a chuan local ve nge nge yang che khang kumruk chung zong zong khan ka fa pa le anu te hi ilo ngai venin ilo enkol thina ichunga hian kalom tak zetani ti in akut alo pe a mi som te chuan kan local ve niang chu ma se shini mi hi thataka ien kol anga yang iti nat vai chuan kalak sakle da yang che ti in alo chi bai le ta fiam thui thiam hle mai chutiang turin chance in ei don lo shim shim ti in ni vurvurin beya na chuan alo chang ani bula chuan pa ngai takin beya na po chu om chho ta zela ani an sha chwa po chu a soi chuak duri lo akina te chu anat vak lo nen ani chuan angai sak be se in ana thei ang ber chuan lowin la khongai thlak vela ni som hnuwa annual meeting om dona chuta chuan shwai ve che ka duasin idam wat wat angai ani chu beyanan ati cha mai chu ani lo phur ngang mai ka ke po adam to lu tu ka lom ka kal ve man em mang alo ti zung zunga chutiang thil ti pui ni khwa a kalpui tura a som voi khatna ani mi awa a hlim hle mumang ang mai ni in a hria beya na chuan ini na dik tak pon chwa ka du ani ati po in anupui ani thua soido ni mo alo la ti dai zui annual meeting day chu an thleng ta a ani po chu alo intinal khop mai na thok dang ten an boss le ani chu an inkara enge motak oma an hriat thu an soi po in alo ni vel mai maya atha amwang to hle bai po chu alo kal ve a minla hria em kha thil ka tia wang le ka pui chia wang khan boss sia min holu tuka department danga min transfer de sin khongai takin boss laka hian min lo sui sak vela ti in alo be sur sura chutiang ka va shelo ve nang nen eng thil ma kan ti dun ka shelo ve ani chuan alo ti mak chuta chenga le shini mi te po chu hol chunga chuan an lo lut ve ta a an ni po chu an lo nal zar zar khop mai indam thamo ti in shini mi chuan alo bia a bai chuan enge in lo ti ve don ibang dai to ni lom ni alo ti ngal ringot bang lo ve kadam that lawa wangin chol kalamai chawani shini mi chuan alo ti a anu ani chu inal hle mai chengan alo ti ve ngei bai chuan kan CEO nupui ani hi alo ti le a atlon vel hle thom alo om haka beya na alo kal chu ni in stage lam chu aron pana nula te po chuan chelo an ti thin zia an lo soi ngal sap sap invite in chibai vek ule annual meeting kan tran hma in mi tu emo in pel sha tir cheu ka du ani in kya ngai hian kanupuya om ve reng ani a hming chu ati lain ani chu alo in siam tha sok soka alo nui lok vel cheng shi ni mi ani ati tadai mai si chulaya om zong zong te po chu makti in an phok shu hloma ani ero chu athina rim hle du tak enge moi soile khatianga soitur khan athlem chem ni ina kalawin swan lu na po thlatam takaliam to hi keima hi inupui chu kani inami te po in an sheve kang chu alo ti tawak waka bai po chuan ni e ke po in ka hria alo ti wat ani tunge ni a engthil ngei ti shilo tura min nga yem ni I chian thaber phasanin adin mun tha I tawang mai in shi ni mi angin lem changin min buma ka in chunga I lo loi lut ve mai chawani kha beya na chuan alo ti mia luwa alo in rol ve le wata
ani le hrini mi te hi no pan lai atanga in kom to an ni a sum le ro puina adu awangin do soin ani hian hrini mi angin a in lan tira alaka rilru chetak pu in pongswal tirti atum hialani alo ti ve boka do di soy ani kha hrini mi zo khian ka pasal hi alo zar buai ani nangpo kha alam tanga siamin min talo tir atum mai mai ani hi ti in ani chu a phar kwal tarwaya du tok te ani ilovaten om em ve chan enge motaka wangin iti swal pal ve maya kalo ngai sak chi a ma se man chwa ini nuwa po tikhan min la pu che sham du amo ti in hrini mi chuan alo zot ve ta nang hi ro pui ta viawa in nga yem ni cheng hrinim poisa le ro pui na du lo omang takin ilang vela beya na hi kuddo le re thei tak chuni sela inei du bi khau lowang kanin angreng mi hausa le thil ti thei chu ilo du ve tho hi ani chuan alo la ti deuh deuh chenga chuan khati khan anu soisu ti in alo beng ve a kalbo mai te ti in ani chuan alo nam thlu pop rang takin beya na chuan a fapa chu alo ngai ven vata henu hi police station lama shwai ngal ro u alo ti tatwar twar mai kati pallu tuk beyan min ngai dam ro soitur kala ne ni ati lo lawa ma se gar te chuan ani chu an shwai chhuak lui ta thowa ti chuan chinga hrini mi le beya na te chu anin kai dial diala do san lampan chuan an kal mipui kal khom ma chuan an ding tlar diala kumru kalta khan meichhia ka thei ngil thei to mi alo chu zan khat thil thu le ka katunga ka zon char char hnuwa sha swala wangin meichhe dang laka ka mo phurna chu hlen ka tum ta ni ma se ni kha ka du chu ani lo wangi alaka khan feelings engma ka nei thei si lawa ti chuan pathianin a hun taka chuan ka meichhe hmangai tak chu min pelet le ta ni tuna tang chuan pithar in nei ta e cheng hrini mi hi kanupui ani to ti ka puanga chenga po hian ka fapa ani na angin ka hnam hming a chhom to bokang chu wangin vo in hi hlim takin kan hmang theuh don ya alom nan kum to pa hlo alet khat thevin ka pek belang cheu beya na chuan alo ti ta a na thok ho te chu an lom buka kutbeng ri po areng hle ole khati zong kha tuntum drama chu alo ni le ta a alo top le ta abula changa atop thlenga milo en sak tu zong zong te chunga lom thu kan soile mol mola next video a kanim hule va don ya